Isaia bung 55 chang ruk atangin phek 735 na. Mual a awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, mi fel lo chuan a ngaihtuahna te chu bansan bawk rawh se. Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a ngaidam nasa khawp dawn si a. Hosea bungruk changkhat. Ho Lalpa hnenah i kir ang u. Min lo pawtsawm tawh na a, min tidam leh dawn si a. Min vaw tawh na a, min tuam leh dawn si a. Chanchin tha an ziak lamah Chanchin tha Luka ziak bung 15 chang 17 atangin Chanchin tha Luka bung 15 chang 17 atangin Tin a inhriat chhuah ve leh ka pa hnena inhlawhfa te chaw ei sen lova nei an tam vei nen kei lah chu hetah rilṭamin ka thi dawn si a. Ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal ang a, a hnenah, Ka pa, vana mi chungah leh nangmah mithmuhin thil ka ti sual e. I fapa vuatlak ka ni ta lo ve. I hnena inhlawhfa pakhat angin mi siam ve rawh, ka ti ang, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te, kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan hun min vawn sak a, a bul atangin zanin a tawp min thlen a. I mi hruaina zawng zawng avangin Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Zainah kan hnenah i awm a ni tih a tharin i inpuang leh a. Thlaravin min chenchilh reng a ni tih kan hria, kan lawm a lawmthu kan sawi e. Tun aia nasain Lalpa kan Pathian kan zingah hian Lal Isua chawi mawi la, Thlarau Thianghlim zalen in awm se la, nangmah lehna inpawlna nung leh he hmun hi kan chhuahsan theuh theihna turin kan zavaia thinlung hi Zainah hian Lalpa kan Pathian, Thlarau tharin hriak min thih nawn leh ang che. Lal Isua hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Hei, Zainah hian lawmthu sawina tur ka ngah hle in ka hria. Kohhran Committee in min rawn sawm hi ka lawm em em a. I lawmthu han sawi vak hi ka sawi a tawngkam hi ka tawngkam hi a bul deuh thin avangin lawmthu sawi nan hian a a nalh lutuk lo a ka thu ka tawngkam thiam dan hi i inrin ai daihin ka lawm tila a fiah mai awm e ka lawm em em a ni zainah hian lawmthu kha kha ka lawmthu sawina ni sela tin hei Pathian awmpuina kan chang a, Pathian thuaina kan chang a Kohhran hoten nizan atangin inkhawm kan tha hle a, kan Kohhran ngaihtuahin nizanah pawh khan kan tha ka ti, chawhnuah pawh kan tha hle mai a, biakin khat kan inkhawm a, zanah phei chuan hei tizat kan han inkhawm thei hi a lawmawm ka ti a, ka lawm tak meuh meuh a, zaninah hian Pathian hnenah lawmthu awm sela. Hei, kan ngaihthlak tak ang khan nizan lamah te, vawiin chawhnu lamah te, tunlai khawvela Kristian chhungkaw mamawh hrang hrang te kan sawi a. Kristian chhungkua nu leh pa inhmangaih a tul zia te, nu leh pa ina kan mawhphurhna hrang hrang chhungkua kan tih tur te, thalai lamina kan tih tur te, pa tena kan tih tur te kan sawi a. Chhung inkhawm neih te chhungkua tawngtai ho te hi kan duh vek a, kan zavai hian kan duh. Mahse, chutih lai chuan boruak dang a lo awm hian a harsa thin a. Lal Isuan, Miin tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitina kraws puiin mi zui rawh se, a ti a. Zainah hian thumha sei deuh hlek han leih ka duh a. Hei, Pathian khawngaih laiin kan ram chu tunlaiin harhnain Pathian hnathawh, Thlarau Thianghlim hnathawh te kan hmu a, a lawmawm hle mai veng tin maiah kan lam a, kan hlim a, khuang ri a reh lo ti ila a dik ang. Biakin inkhawm pawh ni dang zawng zawng aiin veng tinah kan tha a, hei Bungkawnah keini kan lawi a, Bungkawnah pawh Kar tluana kan inkhawm hian biakin khat hi kar tluanin kan inkhawm thei til a, kan sawi sual lovin ka ring a, chutiang chu kan ni a. Tunah pawh hian biakin lamah hun kan hmang a, chawlhni tlai apiangin a hun chiah ka hre ta lo va, April thla tawp lam vel kha niin ka ring a, atang khan chawlhni tlai apiangin KTP huaihawtin chawhmei tawngtai neih thin a ni a. Dar nga leh chanve ah. Tichuan, dar ruk velah hi chuan lang zalina kan inkhawm ang bawk hian ih inkhawm thutna tur hi kan inchan tawh mang lo a ni. Biakinn a lian hle chungin gallery nen, extension nen kan ri laih laih thin a, ih zaikhawm hi kan lei lo va, ih kelkang kha tum thum pavalai len tum li ang kan han kal a. Tichuan, ih Zaikhawm kan nei ngai lova, inkhawm kha kan zai hma mai a, a tan lam kan hma a, a zai lam kha chuan kan hlim khawp mai a, Pathian hnathawh kan hmu a, thlarau hnathawh chi hrang hrang te pawh kan hmu a, zainah hian ka rilru a awm chu a style chu a style lo ni se, a goal phawt chuan a tawk a ni lawm ni tih hi ka rilru a awm a ni. A style kha chu lo herh deuh pawh ni sela, a then chu enge ni chingchi vet deuh te, A then chu tleiti rimawng sawi bawi sawi bawi tih ang chi deuh ti deuh bawi bawi ang chi te pawh kha lo ni se, a goal an pet goal hrim hrim chuan a style ah khan an lo kal ral deuh a nih pawn a tawpna goal chuan a tha ngai ila tha in ka ring a. Tin chuti rual chuan heng thlarau thianghlim hnathawh kan hmuh zawng zawng hi midang te tal ni lovin keimahni tal a ni tih hi keimahni lama kan inseng luh thiam a tulin ka ring a. Lal Isuan A sawi ang khan, nichina kan sawi tak ang khan, tu pawhin mizui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitina kraws puiin mizui rawh se tiin Chanchin Tha Mathaia ziakah khan Mathaia bung 60 chhoah khan kan chang 24 chhoah khan kan hmu a. Kraws a thi tur chuan misual nei ngai a. Misual lo chu kraws ah an kheng bet ngai lo va. Tin, kraws hi midang khen behna tur a put tur pawh a ni lo, a phun a phun tur pawh a ni lo a, a awrh a awrh tur pawh a ni lo, inkhen behna tur a ni. Thenkhat chuan Thlarau Thianghlim hnathawh a lo thlen hian midang teh nan hian kraws hi kan hmang rawh va, ka kraws hian hepa hi fit em aw kan tia, kan teh duk duk a, maw hetah hian kheng bet ila leng ang em kan tia, a khen midang khen behna tur deuh rauh te hi kraws put te kan ching a, Lal Isuan kraws pu tura min tih chu keimahni thihna tur a ni. Nangmah i inkhen behna tur i thihna tur kraws pu la, tichuan tah chuan keimah ka nung ang. Nang i thiang a, kei ka nung ang. Nang i nun chuan kei ka thi ang, a tiin a tluk a ni. Vawiinah hian Lal Isua Krista nung zuina kawngah hian ringtu te hian nitin keimahni mihrinna, keimahni duhna, keimahni mawina tur te, keimahni nuam tih zawng te ringawt ni lovin Pathian aw hre tura Pathian in a dahna hmun hmuna awm thei tura Pathian hnena in submit na leh Pathian hi zui tura koh kan ni a. Tihian ka ngaihtuah thin a, sipaiah mi an indo a, indona hian sipai hian nui vun vun lem lo. An hotute tilawmtu ber chu thu awih taka an kal a, ral an do mai hi a ni. Pathian pawh hi keimahni lamah hian eng nge lawmna ber tur ni ang aw tih ka ngaihtuah thin a. A lawmna ber tur chu ka hnuih vur vur lam te, ka hlim em em lam te, a eng nge ni ka tih heuh heuh lam ai chuan thu awih taka ka awm mai hian ṭah ṭul a nih pawn ka ṭap anga ṭahna hmunah pawh ṭap chung pawh ka kal te, hrehawm ti chung chunga ka kal mai hian Pathian a lawm ang tih hi ka ngaihtuah dan a ni. Pathian hian i hlimna kha a dah pawimawh ber lo a, a dah pawimawh ber chu a thu awihna hi a ni. Chuvangin Zainah hian thi a, a thu awih a, Lal Isua Krista zui tura koh te kan ni a. Chu chu kan rilruah awm thar leh sela, hei Kristian chhungkaw hapta kan hmang chho dawn a, mahni chhungkua thevah thiin Pathian aw hre turin Pathian hnena inpek ralna Intuk luhna tak tak thinlung nen kan ngaihtuahna Pathian hnenah kan dah that leh a tulin ka hria a. Hei tunlaiin rau te hi kan han teh dan te hi a inang lo va, then chuan ih eng nge ni ah hidden real over lai ho te chuan an dek rau thei khawp mai tunlaiah eng nge ni an hla thar pakhat kha. Over of of over mi tih mawni eng emawni chutiang deuh chu hla thar an nei a kan unau ten UPC hovin a rau hi an sawi dan a inang lo khawp mai a ka rilru a awm pakhat ah chuan rau kan tehna te pawh hi inpekna ah zel hian a lo awm niin ka hria kan nuam tih loh zawng pawh Kohhran program a ni a, midang hlimna tur a ni a. Midang lawmna tur a nih chuan kan tih hram hram theih te hi a lo rau hle a ni. Lengkhawm zai nuam ti miah lo ila midang an lam theihna tur atana kan thu tlat te hi a lo rau ve khawp mai. Maw? A nuam tih te kha chuan nuam an chen a, an lam a, an nuam tih ber a nia. A nuam ti ve lem lo a sir a, an lo thu a, kut kan lo beng a, peih lo chung chunga an lo zai te kha a rau em em a ni. Tin, chutih rual chuan eng nge ni solfa zai nuam ti zawk te hlim taka an zai theihna tura lengkhawm zai nuam ti zawk ten kan lo awm tlat te hi a rau em em a ni. Chutiang zawng chuan ka ngaihtuahna hian a awm thin a. Thil hi dan a neih tih te hi kan sawi thin a. Ngai a neih khawpa Pathian pawl thin ten a ni, Pathian aw hre thin ni. A chang changa Pathian pawl thin te hian Pathian aw hi an hre mang lo. Tihdan phung a neih khawpa Pathian pawl thin te, Pathian biakin a kal thin te, Pathian nena inpawl thin te hian Pathian aw an hre thin. Tihdan phung a nei a, sawn pai reng ai chuan maw tihdan phung a nei a, zu ruih reng ai chuan tihdan phung a nei a, biakin a kal reng na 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 chuan eng emaw chu awm ang. Pathian hnathawh hmuh chin a awm ngei ngei ang tih ka ring a ni. Chuvangin, tihdan phung pangai te hi a lo rau hle mai tih te kha ka rilru a awm a. Heng hlimna lo tlak hian eng emaw thil danglam deuh te kan rilruah beisei a awm thin. Tlangval pakhatin kem a lut ve a, a thianpa va hrilh bu su su a, Thianpa, ka piang thar dawn em? Ka thak sep sep mai. Khatiang lam kha rilruah hian mi thenkhat chuan eng emaw ni danglam deuh kha kan zawng ve thin a. Mahse Pathian hian thil danglam takin min pawl fo va, a tlangpuiin thil pangaiin a ropuina a lantir thin a ni. Chu thil pangaiah chuan kan tel ve thiam pawh a tul awm e. Zainah hian chung chu thu hmangin kan sawi hmasa duh a. Tin, Chawhma lamah khan, vawiin chawhnu lamah khan thalai lam hawi te khan kan han sawi thuak thuak a, zainah hian kan thupuia kan thlan chu Pathian hnenah i kir ang u ti a ni a. Pathian hnenah a Kristian chhungkaw hawi lo ve in ti mai thei a, ka rilruah chuan chhung tin te hi Kristian chhungkaw tha din leh turin ken nihna ang angin Pathian hnenah i kir leh ang u tih hi zaina ka thupui thlan chhan chu a ni. Hei, eh, Kristian chhungkaw tha tak nei turin zainah thalaite pawh kan tam a, khati lam hawi kha tlem sawi ka duh a. Kan that lai hun, kan tleirawl chhuah naupang kan ni atang hian kan tih, kan uluk, kan nun kan uluk a tul khawp mai. Pangpar hi a lo par chhuak dawn a, kuh mum ah a rawn kuh mum a, a la par parh tak tak lo va, a kuh mum a awm lai hian hriauin vit vit ta ila, vit kaw chuk ta ila, a thi miah lo ang. A tlang te hi chep hek ila, A pangpar kha thi phah lo vang. A rawn par zel ang, a rawn arh zel ang a. Mahse kan vih kuak ang ang, kan cheh hek ang ang angin a rawn par ang. Vawilah hian kan tleirawl lai, kan kuhmum lai hi thianghlim taka Pathian nena kan hman, Pathian duhzawnga kan hman chuan mawi takin a par ang. Chumi ni lova sual nena kan hman chuan a ni ang angin ser nen kan par ang tih hi Zion-ah hian kan hre thar leh tur a ni. Thalai ten kan in uluk a ngai hle mai. Tunlaiin hei nula tlangval tam tak kan awm a, ngaihzawng te hi kan lo run lutuk a, lak run tur phei chu nia a tha a, mite pawn hla tam tak te an phuah phah a, a tha khawp mai. Mahse, chutih lai erawh chuan Then chuan hmangaihna te hi thihpui tur ni lo a, nunpui tur a nia. Thalai tam tak an lo ur lutuk a, an thih phah a, an in awhlum phah vel a, a ho khawp mai. Kan tleirawl chhuah hlim hian ka thianpa pakhat hian ngaihzawng a nei lo mawle. A la un, a la run em em. An inngaizawng rei ve tawh khawp mai a, kum nga vel an inngaizawng tawh a, Ka thianpa chu mit del hi nia, mit del tila mit khing lehlam hi chemtein an vih sak a, dela a keh a mitmu hi. Chuan a bialnu hian inthen a, amah ina inthen an sawi ve te hian a bialnu hian tap hluam hluam hian a mit del lam te hian eng emaw vel thin a, Kei chu mit del mai ka nia, i chhungten min duh tawh lo ang chuti khati mit lehlam chhe leh nghal te an tih eng emaw te hian. Mahse khati khan a hun lai khan zai thiam lar lutuk mai hian ka thianpa chu bialnu khatia inngaizawng tha hle leh lai kha a rawn chhuh ta daih mai a. Ka thianpa khan a hre tlai chuan zanah dar sarih bawr vel angah hian kan ina rawn kal a, la na ngang mai a. Ka khumah hian a bawk a, a thaw hum hum mai. Enge a rawn kal kha a thaw su. Ka ti ka ti thawk vak vak a, ka ti ka hre si lo a awmzia kha min lo hmangaih reng reng lo lo mawle ti. A tu chuan maw ka tia sawi ta. A rilru hian a em em leh lam hi hawi a, a thaw hum hum reng. Chuan a ngaw rawh chu ti lutuk tur pawh a ni lo, hmeichhia in in nupui pawh a ni lo a, duh zawk a hmu a kal a ni ve mai lo mawle, chutia lak dat lutuk chi pawh a ni mawni le ka tia. Mi en ang veng vawng a, hmangaihna awmzia hi i hre thlawt lo ha? Hmangaihna hi hre lo hi min ti em em khawp a, awmzia hre hliam lo hi min ti em em khawp a, thih mai kha duh ni. Inawh hlum mai kha duh a, intih hlum mai kha duh a, kan inveng zak zak mai a kan thian dunin. Mahse a intih hlum lo hi a van tha em ve aw ka ti. Tunah chuan nupui pawr deuh a nei a, a lung hi awi em em. A insu pur pur a. A nui ve nasa, a nui ve nasa thei lutuk tunah chuan. Khang hun lai khan lo in awk lum se a hlim vawiin ami kha hmu dawn lo reng reng, a ho a in awh lum tum chan kha maw. Chuvangin vawiin a tha lai te pawh hian thil reng reng kan thlir dan hi a thlir dan tawk kan thiam a ngai, ngaihzawng te pawh nei tur, tin nun tihchhiat nan hman loh tur. Hei negative leh positive current ah chuan kan thlir a, a in tawh chuan a trek chawr chawr thin. Kan intawhtir reng phei chuan a kang vak dawn a ni. Chuvangin nula tlangval kan nih lai te hian inngaihzawn dan uluk lutuk a inngaihzawn pawh hi tha ber lo maw? Inngaizawng uluk lutuk ho hian innei vek chuang lo nia. Inngaihzawnna te hi enge ni a tawk te hi awm ve a. Inngaihzawng tih avanga insik insik te hi a tha lo. Innawk innawk te. Engtinge negative leh positive chu tikhan a inhmuh teh tawh chuan a trek chawr chawr mai a ni. Tin, science ah kan zir thin, thil pahnih a innawt a friction a awm chuan heat a siam a maw? A heat lutuk chuan a kang mai a ni. Nula leh tlangval pawh inngaizawng a innawk nasat lutuk chuanin in alh pup mai a, a hlauhawm lutuk. Chu chu Kristian chhungkua kan dinna tur atana thil pawi ber a ni. Kan nun kan tihchhiatna hmanrua a ni maw? Chuvangin vawiinah hian kan fimkhur a ngai. Tunlaiin hei ih nun thlahdah lutuk avanga kan nun a chhiatna hi a tam ta hle mai. Keipawh HIV ho positive ho zingah te hun eng emaw chen ka hmang thin. An nun anmahni ka va ka va an khawngaihthlak lutuk. Mahse vawikhat tihsual hi a pawi a ni. Hei Tunlaiah virus te hi tam a ni aw. Computer na zawngah hian pen drive hi hawlh luh reng reng lo. Pen drive ah khan virus a kai a, kan computer ah khan a kai ve leh mai a ni. Tunlai khawvelah hian natna a tam lutuk tawh. Kan nun kan thlah dah avangin a hmel en chuan engmah sual hmel a pu lo, zu a in lo va, zu in mi pawh a ni lo, engmah a ni lo. Pa tha tak, fel tak, khawtlangah pawh mi fel tak, mi chung en a ni. Enga ti nge heti eng ai awm? A, chumi ka mi tum chuan zu kan lo in ve a, picnic na kan zu rui khan kan lo che sual a, chuta tang chuan tiang hi ka lo kai ta lo mawle. A ruih chuan a rilru kha buai vek a, a ruih chuan a rilru kha a mawl vek. Ruih chuan harh fim lai kan tih duh lo hi kan ti ngei ngei, kan ti duh tlangpui, kan ngaihtuah fim hman lo a. Chung avang chuan kan nun kan ti chhia, a tuka kumkhua kan dam chhunga kan nun a ser tur kan insiam thin. Vawiinah hian thalaite tleirawl te u, Pathian hnenah in nun hi a tharin hlan mawlh mawlh rawh u. Khawvel sualin ser a siam lohna tur chauhin Pathian hnenah hian inhlan fo ro tih hi ka chah mawlh mawlh duh cheu a ni. Tleirawl kum 18 19 a duh loh thil avanga zankhat thil thu avanga a nun chhe ta, a mittuina thinlung hliam a thawi dam zawh loh hi mi tam tak ka hmu tawh. An bula awm a va hahthlak tehlul em? An va khawngaihthlak em? Chuvangin zainah hian keini chuan a la ti ve lo te pawh a lo tisual tawh kan awm a nih pawhin tisual nawn tawh lo vang u tih hi zainah hian ka chah hmasa duh cheu ni thalai te. Hei. Tun hne e kelkang chhoah hnehna te kan puang a, a tha khawp mai a, bikin ah te kan au rual a, kan in hawt nge ni kan in tih phur nan pawn a tha. Mahse maw hnehna te hi hneh tur awmna hmunah hnehna puan tur. Dopui tur an awmna hmunah hnehna te chu puan tur a ni. Tu mai la min hmuh lo hunah te hnehna puan tur. Keimahni chauha kan awm lai te pawn hnehna puan a ngai ang. Tlangval te pawhin nula kan rim a, kan ngaihzawng te inah kan leng a, zantir lamah chuan kan fel lutuk kan in kuangkuah thar a, kuva an rawn ṭhe a, ei chak vak lo, thingpui an rawn tih pawn ṭi deuh dukin thingpui an ila, dar sawm a lo ri a, Hawi deuh hu hu tawh a, sawm pakhat a lo rik tawh chuan i ngaihzawn loh ho zawng an muthilh hunah i tawlh phei hruau hruau ang a, i bialnu bul ah i maw Mapui, Hallelujah tih thut tur a ni. Chumi hualah chuan an inhnehna puan hun tur nei maw? Kan ngaihzawn lo ho zawng an mut hunah khan hnehna kan puang ang. Office-ah kan thu a, min tu maina min hmuh lo hunah hian ka pen hmawr nen hian hnehna ka puang ang a, ka computer keyboard nen hian hnehna ka puang ang. Ka nupui ka bula awm lo hunah hnehna ka puang ang. Ka pasalin min hmuh phak lohna hmunah hnehna ka puang ang. Chu chu vawiina Kristian chhungkua hian kan van mamawh teh lul em tirh u. A huho chuan kan ti thei mai zel. Kan haw haw hum hum a, kan au thup thup a kan ti thei mai. Mahse hneh tura awm tak takna hmun chu mahnia kan tlat fal hunah hian a ni dawn. Chuvangin Zion-ah hian kan zafai hian Lal Isua Krista chu Lal a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Kan ti kan au chhuahna hmun tur chu tuma'n min hmuh loh hunah kan lamna hmun tur pawh tumah an lam lohna hmunah pawh lam tur a ni. Kan lam dan style chu dang tawh ang tiro. Biakinah chauh ni lovin office-ah pawh lam tur, school-ah pawh kan lam ang. Mahse school-a kan lam dan tur te chu enge nia? Lehkha zir in kan lam ang. Kan duty tha taka tih dan tih hmangin kan lam ang. Office ah pawh tih dik taka tihna hmangin kan lam ang a, hun vawn dikna hmangin kan lam ang a, dikna hmangin kan lam ang. Chu chu vawiina kan harhna hian min hruai thlen a tum pawh niin ka hria. Zainah hian Kohhran hoten chuti zawng ngaihtuahna chu kan rilru a awm thar sela ka duh khawp mai a. Khawvel hian zawhna tam tak a nei a, Thil tam tak Pathian chungchangah hian zawhna a zawt a, keimahniah hian a chhanna hmuh a duh a, min thlir min thlir thin. Finna hmangin Pathian an zawng a, finna hmangin Pathian an zawng an zawng a, khawvel hian a zawng thin, mahse chhanna pek chu zawhna bawkin a ti tawp thin. Thiamna hmang te, thatna hmang te, mawina hmang te, khawvel finna hian Pathian ropuina tak tak hi kan hmu chhuak zo lo mai thei a ni. Chumi piahah chuan Pathian a awm a ni. Ti hian lehkhabu ka keng a, ka lehkhabu ken hi min a hmu a, ka lehkhabu hmu vang ringawt hian keimah min hmu ni miah lo. Ka thil ken a hmu chauh a ni. Pathian kutah hian finna a awm a, theihna a awm a, malsawmna pawh tam tak a awm a. Chumi chu Pathian kut ami a ni a, a thil ken ringawt hmu A tak hmu lo hi awm thei. Cross te pawh hi maw ral atang hian hlim deuh hian a tah a hlim a lampui thei nia. Ral atang hian hmuhnawm ti takin a thlir thei a, mahse cross chu a chunga inkheng bet ten an hre chiang ber. Ral atanga thlirtu ni lovin a hmuna thlirtu inkheng bet ni kha ngai a ni. Chumi ni tur chuan zainah hian Pathian nen a i kir ang u. Kan chhungkua damna turin Pathian nen a i haw leh ang u. Mimal tin chhungkaw mimal tin hi chhungkaw damna turin kan hnam damna turin thi turin cross puin a bul i tan tha leh teng u tih hi Zainah hian kan inchah duh a ni. Kan Bible-ah hian mi ropui tak tak kan hmu a. Lal Isua Krista hma lamah leh a hnu lamah pawh thuthlung thar hnuah leh thuthlung thar hma lamah pawh mi ropui tak tak kan hmu. Pathian in a koh chhuah te. Chung mite chanchin atang chuan tawite Pathian hian a kirna chungchang hi sawi ka duh a. A hmasa berah chuan Davida nun atangin. Lal Davida chanchin hi tawitein kan zir ho dawn a ni. Israel ho zinga lal ropui ber a chhal ngam a hun lai Israel rama inzawm khawm a, khaw United Israel tih turin Israel rama lo inzawm khawm a. Israel ram lal te zingah chuan lal ropui ber a ni. Hla phuah thiam a ni a, zai a thiam a ni maithei. Music te a thiam a, guitar a tum thin, tingtang a tum thin. Tin, sipai huaisen a ni bawk. Goliatha hnehtu. Chutiang khawpa lal ropui, Pathian ṭi mi, Pathianin a ngainat em em leh Pathian mite biak buk a hruai dum dum thintu lal ropui chu engtik lai emaw khan a lo mualpho ta a, a mualphona chu Betsabi Uria nupui lakah a ni. Vawiinah hian chhungkaw tam tak, nupa tam tak min tibuaitu chu Betsabi hi a ni. Kan thlir la a lo dang a, khawvel nawmchetna chu nula tlangval nei khawvel nawmchetna sang ber emaw tiin chhungkaw hlimna hralh nan an hmang a. Mahse chutah chuan ṭahna bak engmah an hmu lo. Khawvel ka chen emaw an tih laiin khawvel in a chen a. Hei hi ka nun a ni an ti a, hlim takin an lam lai khan maw an duh hunah an nui thei tawh lo. Hei hi ka nun a ni an ti a, chapo taka an tlan lai khan dam an duh hunah an dam thei tawh reng reng lo. Hei hi ka nun a ni, ka ta a ni tih hi mi tam tak ka hmu a. An duh lo hunah an khur a, an hnar a lo sen vet vet a, an biang a lo sen deuh ṭek ṭek a. A tawpah chuan an hnar a lo lian tual tual a, a sen ṭek ṭek kha a rawn sen ta hlur a. An biang a pawh an biang a thep a, an mawng pawh a thep a, an thlan a fim a tla zawih zawih a, an duh lo hunah an khur hlawk hlawk mai a ni. Lal Davida pawh hian Bethsabe Uria nupui chu a zuk thlir a, A duh loh zawk sualah a luhpui ta. A tum loh zawk sualah a luhpui ta. Zawlnei Nathana hmangin Pathianin a sualna a hriat tir a. Chutah chuan Lal Davida inhmuh chhuahna hi ropui hle mai. Tumah a sualah a mawhpuh lo. Amah a inbel tawp mai a ni. A tihsualah midang a mawhpuh lo, amah a inbel tawp. Vawiinah hian kan chhungkaw dam lohna chhanah hian midang mawhpuh a hun tawh lo va, keimahni kan inbel ngam a hun tawh. Ka tihsual a ni. Pa berin, nu berin, thalai ten, fa ten, kan chhungkaw damna tur hian keima'n ka tisual a ni. Vawiinah hian Pathian hnenah ka kir leh a tul ta. Kraws a ka let leh hi kan chhungkaw damna tur a ni tih hi zailah hian kan rilruah hre thar lei la ka duh khawp mai. Mi thenkhat chuan chhuanlam kan zawng kan zawng a, ti hian ka ngaihtuah thin. Insawifiah kan tum vak te hian kan awihawm loh tual tual. Mi tam tak chu kan insawifiah tum lutuk hi a awihawm loh zo vek. Tin, kan sawi kan sawi hian mi an dam lo, tumah an dam lo, e kan tih hian mi an dam ber. Kan dik lo lamin an sawi a, A chhana kan pek zuah zuah ai chuan e hello ni maw ka lo ti sual a ni kan tih mai hian sawi vak tur a awm tawh lo. A tawp a ni mai. Pathianin vawilah hian kan chhungkua harsatna lo thleng te, manganna leh buaina hrang hrang lo thlengah hian a damna tur chu i nihna ang ang khan ka hnenah lo kir la, keiman ka lo ti dam ang, i chhungkua ka lo ti dam ang tih hi vawilah hian Pathianin a min kohna a ni. Tihian kawngah ka kal a, motor a lo tlan a, tui min rawn chil per a, ka thawmhnaw zawng zawng a berh vek a, driver hi kawk hrep mai la, ka thawmhnaw hi a fai dawn lo reng reng. Enga tinge min chil per? Min ti ber vek alawm hei, i va mawl ve, enga motor i khalh thiam lo mi? Kawk hrep, han kek hrep mai la, han chum hrep in han sik hrep mai la, Ka thawmhnaw faina dang a awm lo. Sual faina dang a awm lo, Isua Krista thisen lo chu. Vawiinah hian i chhuan lam avang hian i dam dawn lo va, i chhuan lam hi i chhungkawiin a dampui dawn lo. A damna tur chu, kan damna tur chu, kan nihna ang anga Lal Isua Krista hnena kan kir leh hi kan chhungkaw damna tur a ni. Zainah hian a u i ngaihtuah thar leh ang u. Lal Davida chuan a sual thiam lo a pawm a, zawl leina a thiam lo a hrilh kha a inpawm thlap. Tichuan, a fel lohna pawm thlapin Pathian hnenah kir leh a ni. Kan thianpa, college-a kan kal laiin kan thianpa pakhatin kan exam kan haw i, I exam chu i ti tha em? ka ti a. A mi chhanna kha vawiin thleng hian ka la ngaihtuah reng. Aw, ti tha lo khawp mai. Mahse, thiam lo midangin a min tih ve kher chu tul pawh ka ti lo, a ti. Keimahni sual kan inpawm viau lai hian midangin min pawmpui hi nuam kan ti mang der lo nia, mihring hi kan mak lutuk. Darthlalang ka in en a, oi ka hmelchhiat zia hi ka van chhe em em, chhe khir bawn tawp. Kan bula miten a dik i ti dik lutuk, i chhe bawn tawp min rawn ti se, kan na ngawt ang maw. Keimahni lam chuan hmelchhia kan inti lutuk, tha kan inti vak lem lo, kan in en a, kan duhthu sam lo. Kan lan dan kha kan duhthu sam lo ni. Pa bula mi lo kal a nia, i tha lutuk bik lem lo ni kha, i tha fahran lo ni kha mawle. Chu ai chuan mu la i ti fu zawk ang. Bazar a kal ai chuan va mu zawk rawh i ti fu zawk ang. Min rawn ti se chuan ngeiawm deuh tur e, ngei ni bik tih kha ni mai. Mahse Lal Davida hi chuan I sualna chu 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 ni tia zawl nena hrilh hian midangin an pawm pawh kha pawmpui ngam thlap. Vawiinah hian kan chhungkuain kan tih dik lo hi midangin min lo pawmpui a nih pawhin chumi chu pawm ve ngamin Pathian hnenah hian i kir ang u. Ka faten ka tihsual hi min lo pawmpui ve a nih pawhin chumi pawm ngam chuan Pathian hnenah kir leh ila, tah chuan kan chhungkaw damna tur a awm a ni tih hi Zainah hian ka sawi duh a ni. Rawngbawltu, keini pawh rawngbâwl turin Pathianin hriak min tihlim khan kan phur a, kan chak em em. Keimah ngei pawh hian testimony tam tak ka nei. Pastor hna zir tura ka inpek tirh hian ka rilruah chuan ka ngaihtuahna awm dan chuan ka tawngtai thin a, ka tum chu pastor nih hi ka tum ngai lo hrim hrim a, tute maw tih dan taka ka mumangah pawh ka hmu ngai lo pastor lam hi chu. Ka rilrua ka tum ber chu sipai ni a nia. Ka dam chhung, ka lehkha zir ve hun chhung zawng zawng a lehkha ka zir chhan chu sipai a ni. Ka thianten zu an in a, ka in ve loh chhan chu sipai nih ka hlauh vang, loh ka hlauh vang a ni. Ka thianten drugs an khawi laia vawikhat mah ka liah ve chhin lohna chhan chu sipai nih loh ka hlauh vang a ni. Tichuan lehkha ka zir zel a, ka zir zel a, college ka zo a, chuan chumi hnuah ka zir zawm leh a, sipai nih tum rengin lehkha ka la zir a ni. Mahse chutah chuan Pathianin min ko ta a, ka tum lohna lam daihah ti hian ka kal ta a. Hemi ka kal dawn hian ka ngaihtuahna ka tawngtaina awm chu, Aw Lalpa, i rawngbawltute zingah hian ka tel ve a ni a, i rawngbawltu hming hi min pek ve phal chuan i hnung hi khawiah pawh ka zui ang, a nuam emaw a hreh emaw ka phun lo ang. Cheng khat mah pawh a tul a nih chuan hlawh lo pawhin i rawng hi ka bawl ang tih hi Pathian hian a ka inpekna ve thin kha a ni. Mahse hun a lo kal zel a tichuan ka Pathianin kum thum chhung BD zir tura ka inngaihtuah hnuah BD ka zir ta a, chumi hnuah chuan ka rawn chhuak a, ka kal ta a. Mahse hmana Jonathana kha ka ni tawh lo reng reng. Kumin kum tirah khan hmana mi kha ka ni tawh lo reng reng. Ka tawngtaina kha Pathianin a lo la hre reng a, ka van nei hle mai. Pathianin kan tawngtaina te hi hre reng a nia aw. January ni thum tlai lam dar hniai tawngtaina kha i lo sawi thei em? Kumin a mi kha i sawi thei tawh miah lo vang. A ni leh sang ni leh pali February thla chawlhni hmasa ber chhun inkhawm a i tawngtai kha i la sawi thei em? Thei tawh lo ang tiraw u. Mahse Pathian chuan a lo la hre reng a, kei pawn kha ka tawngtaina kha ka hre tawh lo. Kan chhungkua harsatna a lo thleng a, eng emaw thilah, chhungkaw khawsak thilah harsatna a lo thleng a, ka hmanga ang hle mai a, Pathian hnenah ka tawngtai ta. Tah chuan, E khai, sangkhat zakua sawmkua paruk kuma i tawngtaina kha i hre tawh lo a ni maw? Tih hi tah hian a rawn lang ta. Pathian chuan a lo la hre reng mai. Khami khan kut ruak pawhin i hnung ka zui ang tia Pathian hian a ka intiamna kha, ka inpekna kha Pathian hian a lo la chhinchhiah khiau a. Chuan a hun takah min rawn hrilh hre leh ta a ni. Ka lawm hle mai a, kan chhungkua chung inkhawmah ka sawi a. Vawilah hian Pathian hian kan awm dan zawng zawng hi a hre vek a, kan tawngtaina zawng zawng hi min chhinchhiah sak vek a, kan dilna zawng zawng hi min chhinchhiah vek a. Vawilah kan chhungkuaina kan hun tawng tam ber hi chu keimahni dil chhuah te pawh a ni ve bawk maithei si, han chhut mah teh u. Lalpa, he chhungkua hi kan chhungkuaah hian harsa tak chung pawhin inruang kan bawl ang a. A tul a nih chuan kan ti hram hram ang tih kha hman deuh khan i lo cham ve tawh aniang a. Vawiinleh hian harsatna ruamah khan Lalpan a la hre reng em aw, a thutiam kha la vawng reng em aw tih te pawh hi min lo fiahna te pawh lo ni mai thei si. Chuvangin vawiinah hian harsatna lo thleng a nih pawhin a nihna ang ang hian Pathian hi hnena kan letpui leh hi tul khawp mai. Tum khat chu damlo pakhat ka kan a, chumi ka kanna chuan tih hian a sawi a. Putar a ni a. Putar ti ila, putar chhia chu ni lo, kum 60 chuang zet zawt, 65 ruk ruk bawr vel a ni. Amah taksa a chak tawh lo va. Chuan a testimony chu ngaihnawm ka ti khawp mai a. Pathian hnenah damna ka dil a, damna dilin ka tawngtai ngat ngat a, mahse kan han inentir a, doctor ten cancer i ni min lo ti a. Tichuan ka hawng a, Pathian hnenah ka tawngtai leh ta a, Aw Lalpa, i hnenah damna dilin ka tawngtai a, mahse cancer min pe a, min pek ang ang hi lawm takin ka lang a, ka lak ang ang hi lawm takin ka pe let ang che, ka ti a, chuta tang chuan ka dam hmiah mai a ni ti. A van thiam em ve aw, ka ti. Pathian hnenah damna dil a, damlaiah cancer a pe a, a pek ang ang kha la a, a lak ang ang kha pe let leh hmiah mai. A nun kha hahdam hle mai. Vawiinah hian kan neih ang ang, kan nih ang ang hian tih thianghlim turin Pathian hnenah hian kan kir leh tur a ni. Tah chuan kan damna tur a awm. Vawiinah kan ken ang ang, kan nihna ang ang, midangin a min hriat dan ang ang hian kan chhungkaw damna turin Pathian hnenah i let leh ang u. Lalpa, kan lo tisual ta ni e, kei leh ka chhungte hian kan lo tisual ta, kan chhungkua damna turin i hnenah kan lo kir e, tih hi kan tawngtaina tur a ni ang. A dawt lehah chuan Zopa nun atang hian tawi tein kan sawi leh duh a. Zopa chu mi hausa a ni kan hria, a ropui khawp mai. A thil nei te pawh kha pui tak a ni. Beram sang sarih nei a, sanghawng thei sei sang thum, bawng pa ringawt pawh tuak zanga, sabengtung zanga e a tam khawp mai. Chhiahhlawh tam tak fapa pasarih leh fanu pathum. Mahse chung zawng zawng chu thaw leh khat a Pathian in ti boral vek a, amah ngei pawh chu pam bawm khah luk in a awm ta. Hmana rawngbawltu, hmana chhungkaw hlim tak thin kha eng emaw vangin vawiinah chuan mi ten min lo hmuh lah pawh hemi hi rawngbawltu chhungkua maw sawi awihawm loh khawpin kan chhungkua chu sual in lo bawm tawh a, natna in a lo ti buai tawh a ni maithei. Chutih lai chuan Zopa chuan A thiante an lo kal a, Elifaza te, Bildada te, Zofara te, a thiante pathum an lo kal a. Chumi te chuan Jopa chu thiam loh chantir an tum deuh pawh a ni maithei. A sualna kha chuti chuan i ti lo aniang an tia, an sawipui an sawipui a. Mahse Jopa chuan, Ka thih thlengin ka dikna ka dah bo lo vang a, ka felna chu ka chelh tlat ang a, ka nun chung hian ka thinlung mi em, ka thinlung in mi em lo vang. Dik hi inti tang tang khawp mai a. Dik a inti a, a chunga harsatna lo thleng zawng zawng chu phu lo a inti a, a chan loh tur niin a hria a, dik a inti a ni. Mahse, keini pawh kan ni tiro, kan chunga harsatna lo thleng te, kan chhungkua thil lo thleng te, theih tawpin Kohhranah rawn kan bawl a, heti hi kan ni a. KTP ah heti hian rawn kan bawl a, heti hi kan ni a, kan ti a. Keimahni lam theih tawh, kan tlin lo na lai kan hre lo. He lai mite he ti hian an awm a, keini he ti zawng hian kan chhuk thla a. Khi ti zawng an kal laiin khu ti zawng khuan kan kal a. Keimahni ah fel lo kan zawng a, kan dap a. Mahse kan hmu si lo a ni. Zainah hian unaute u ngun takin i ngaihtuah teh ang u. Kan felna kan intehna hi enge ni? Mihring lam atanga kan inṭeh teh chuan vawiina kan chunga thil thleng zawng zawng hi tleng thleng tur a ni bik lo. Midang te nena kan inteh chuan thleng tur a ni lo maithei. Mi chhungkaw enkawl dan te leh ka chhungkaw enkawl dan ka teh a, vawiin mi hi thil thleng tur chu niin ka hre chiah lo. Mahse thleng si ka chhungkua. Zopa chu Pathianin a chhal ve ta, mipa takin i puan veng lak thu ka zawt ang che a, mi hrilh ang che. Beng a hriatna mai chuan ka hre tawh che a, tunah zawng ka hmu ta che ti. Chho hrei vung te, siruk te ka siam lai hian khawngaih awm. Leilung ah chuan ka phum lai khan khawngaih awm. Eng ti? An ti a, Zopan an chhal, Pathianin Zopa an chhal tak tak mai chu. Zopan, tunah zawng vut leh vaivut a thu in ka sim ta. Enge sim ta ka chu? Tisual a nei mi? Ni lo ve. Zopa hian tihsual a nei reng reng lo, engmah a tisual lo. A tihsual ber chu a intehna hi a lo intehsual a ni. Vawiinah hian keini chhungkua pawh hi midang nen kan inteh nasa lutuk a. Kan chhungkua kan inteh kan inteh tiro. Heng hi thleng turah kan inngai lo. Mahse kan buk zawh kan tur thil hlir kan teh a kan nunah hian. Kan chhungkuaina buk kan zawh tur thil lir kan tei a, mi fel lohna hian kan sualna kan hliah khuh kual mai mai a. Mi dik lohna hian kan fel lohna te hi thup mawi kan tum a. Mi tiang sual kan tih ve hian midang pawn an ti tho tiin kan inthiam chawp mai mai a. Keimahni lamah chuan kan fel lohna kan hmu thei lo reng reng. Chung avang chuan kan chhungkua hi kan na ni lo maw vawilah hian. Min an ti ve tho, mi chhungkua pawn an ti tho alawm, an ti kan ti avang hian kan chhungkua hian kan tuar a ni mai lo maw? Heng te chu rawngbawltu chhungkua te pawn an ti ve tho va kan ti a. Mahse maw, Pathian in a min kohna chu midang te nena inbuk tur ni lovin engtin nge hla phuah tun a tih kha kan tlin lo zia tilangtu, felna kawnga min hruaitu, min hmangaitu Lal Isua kan tan dar thlalang a ni a ti. Vawiinah hian kan inenna tur dik tak chu kan mihringpui te ah ni lovin Pathian thuah hian kan intehna, kan chhungkua mimal nun theuh hi inteh turin, inbuk leh turin Pathian hian ei kir ang u. Heta tang hian ti hian darthlalang ah sawn thil ka hmu a, helam atanga mi thla hi ka hmu, ka thla ka hmu miah lo, mi thla hlir ka hmu, e e e saw a nui a lu a khawih a, umm saw a nui ve maw, a aw hlabu keng chiah a khawih chiah umm. Ta tang kha chuan ka va hmu a ni. Mahse, keimah thla ka hmu miah lo. Ka va hmu chu helaia mite chet dan vel ringawt kha ka va hmu, keivah mah ka va inhmu thei lo. Vawilah hian keimah ka inhmu chian theihna turin Pathian hmaah hian kan chhungkua hi ding turin i kir leh ang u. Pathian hmaah hian tunge kan nih hre chiang turin Pathian hnenah hian i kir leh ang u. Kan chhungkua hi i haw leh ang u. Mimal tinte kan zavaiin i kir leh ang u. A dawt leh ah chuan Jona nun atang hian tawi tein ka sawi leh dawn. Jona chu Amitaia fapa a ni a, zawl nei a ni. Zawl nei dangdai tak a ni. A chi te ni lo pui. Hebrai mi a ni a, mahse Zentel te zingah Zawlnei ni tura tirh a ni a, zawlnei zawng zawngah hian zawlnei phur lo ber a ni awm e. A phur lo mai pawh a ni lo. Zawlnei thahnem ngai lo ber te zing a mi. Zawlnei tam ber chuan an va thuhrilhna te khan an thuhrilh an awih lo ang tih an hlau Pathian hnenah an tawngtai ngawng ngawng a. Mahse Zawpa thung chuan an thuhrilh a thusawi hian awih ang tih a hlau a, Pathian hnenah awih lo turin a dil thung a ni. A letling khawp mai a. A nun hi a chingchi vet ve khawp mai. Tichuan Jopa chuan Pathian in a tir lohna lamah a kal ta daih a. Zawnglei dangte an thu chakin thui tak tak a nih laiin a bu hrim hrimah pawh hian zawnglei dangte chuan chanchin tawi te langa bak zawng an thu chah a nia. Jopa ve thung, Jona ve thung chu a bu pumpui deuh thaw hi ama chanchin hi a khat ringawt, a thu chah chu tlar khat a mawlek a awm. A zawl nei thu chah ve chu. Tuna chin ni sawm leh Nenevi khawpui hi thuinawi lo chuan a kang dawn ding a ni mai. Chu te zawng chu a bak zawng hi chu Jona chanchin khan a khat chho vek ringawt mai a ni. Amah khawp mai a lehkhabu hi. Tichuan Jona chuan Pathianin a ko lohna hmun lamah chuan a kal ta daih a. Tarsis lawngah chuang a, A ni lo lamah Pathian in a ko lohna hmun Nenevi khaw lo lamah khan a kal ta daih mai a ni. Kha lamah khan Pathian tlan bosan thei niin a inring a. Pathian aw kha tlan bosan theiin a inring a. Vawiinah hian chhungkaw tam tak chuan Pathian in a min hun lohna lamah khawvel lamah hian damna Pathian i tlan bosan theiin kan inring a maw? Tlan bosan kan tum thin. Tirahu, mimal ang pawhin. Mahse maw, vawiinah hian kan zavai hian hei hi i ngaihtuah thar ang u. Kan hmaah hian thil pakhat lo thleng chiang tur sawi theih pakhat chiah kan nei. Rom khawpuiah tlangval pakhat chu khawlai a leng a. Putar pakhat hian a lo pawt ding chawt mai a. Tlangval, enge hetah hian i ti a? A, tah hian lehkha ka zir a. Enge zir a, i University ah Science ka zir a ni. Chuvangin hei ti hian ka awm a ni tia putar chuan zawhna zawt leh a. A nih leh chu i zirlai chu i graduate zo dawn em, i pass ang em? E pass ang, a dang zawng zawng a, exam zawng zawng a pawh pakhatna ka ni. Ka thiam ber a, chuvangin ka pass ngei ang. Kal a tum ta, kal mai a tum a, putar chu ngawr ngawr tlangval la ding leh teh. Thil pakhat ka zawt leh, thil ka zawt leh lawk dawn che. Ani leh i graduate hnuah chuan enge ni i tum? Ka graduate hnuah chuan seminary ah ka lut anga puithiam hna ka zir ang. Pathian thu ka zir ang. Ani leh Pathian thu i zir zawh chuan enge i ni ang? Pathian thu ka zir zawh chuan puithiam ka ni ka ring. Kal leh mai a tum a, Ngaw rawh, tlangval la ding suh, la kal suh, la ding rawh, zawhna ka la zawt dawn che. Puithiam i nih zawh chuan enge i ni ang? Bishop te pawh ka ni anga, kan la ni ve ang chu. A nih leh Bishop chu i ni dawn ngei tih hria em? A, hre lo le, ka ni, puithiam ka nih zawh te chuan ka ni ve ang chu, Bishop te chu kan ni ve ang chu a. A nih leh Bishop i nih zawh chuan enge i nih leh ang? A, Archbishop te pawh kan ni ve ang chu. I ni dawn ngei tih hre chiang em? A, chu chu ka hre lo le, ka nih ve ngei chu ka beisei. Te kal leh mai a tum a, ngaw rawh, ka la zawt zo lo che. A nih leh Archbishop i nih zawh chuan enge nih leh ang? A, a la kal zel anga Pope te pawh ka la ni ve mai thei a ni. A ban tawh khawp mai a, a, a nih leh Pope chu i nih ngei i ring em? E, ngaw rawh ka pu chu chu ka ring chiah lo, ka nih pawh ka ring chiah lo. Mahse ka ni ve thut thei tho bawk. A nih leh Pope chu lo ni ta la, Pope i nih zawh chuan enge i nih leh ang? A, ka hre tawh lo le, ka tar tawng a, ka thi tawh ang. A nih leh i thi dawn tih chu i chiang em? Umm, ka thi dawn tih chu ka hre sawi chiang, ka sawi chiang thei, a ti ta. Vawilah hian mihring zawng zawng hian kan hma lam huna kan sawi chian theih chhun awm chhun chu i thi dawn a, ka thi dawn tih chiah hi a ni. Khawvela kan awm chhung hian Pathian hi tlan bosan theiin kan inring a ni mai thei a. Natna khuma kan mut lai hian Pathian hi kan hnungchhawn thei a ni mai thei a. Thlan khur thuk taka kan luh lai hian Pathian hi lehlam kan hawisan thei a ni mai thei. Mahse, thih nupiah hi chuan tumahin Pathian hi an hawisan tawh lo vang. Chumi hunah chuan Pathianin ro a rel ang. Vawiina Pathian hawisan thei tia Pathian kalsan thei nei in ngai te hian Pathianin a hmu lo a ni lova, anmahniin an en duh lo mai mai a ni. Mihringin a en duh lo a ni thei, natna khuma mut lai hian amah i mi chhin san thei. Thihna ko tlanga din lai pawn Pathian hi la hawisan thei, mihring luhlulna hian thlan chhunga luh thleng pawhin Pathian hi la hawisan thei e. Mahse chumit piah chuan tuman Pathian a hawisan tawh lo. Joba pawh chu, Jona pawh chu chutiang taka Pathian lehna, Pathian hian a tir lohna lama kal lai chuan Pathian chu tlan bosan theiin a inring a, khawvel thil lam a ngaihtuah ve nge nih pawh ka hre lo. Tunlaia chhungkaw tam tak pawh hian Pathian lakah hian biru zo dawnin kan inhria a, him turah kan inngai a, kan tihsual hi thup zo turah kan inngai a. Mahse maw, vawiinah hian khawvel in a hmu lo a nih pawhin rorel a nih ah chuan tu tihsual mah hi thup a ni tawh lo vang. Chuvangin kan nihna ang ang Pathian hnena kan chhungkua kan let leh mai. Kan sual ang ang, kan fel lo ang ang, kan fel ang ang kan let leh mai hi a tul khawp mai. Tichuan Zona, Zona chu lawngah chuan a chuang a, thlipuiin a nuai ta. An thlek, an thlek a, lawnga chuang te khan zawhna tam tak an zawt a. Tu ngei nih, eng mi ngei nih, khaw ngei kal dawn, eng ngei tih thin. Zawhna hlirin an zawt a ni ber mai. Tichuan Jona chuan chhang lehna vak pawh hre lo tawh pah chuan Hebrai mi nih thu a sawi ta. Tichuan chu mite chuan, E khai, i Pathian au ve ta che! Lawng atangin thil tam tak an theh chhuak a, tuifawn a bang lo, thli a reh lo. Kan chhungkaw damna turin sum tam tak hi chengin theh chhuak mai la maw? A damna tak tak a awm lo. A damna tak tak chu a tisualtute kan inpuan hi kan damna tur chu ni mai. A tawpah chuan Zona chuan, A, keimah hi ka ni e, tisualtu chu, a ti ta. Zona hnenah khan zawhna va tam em? Tunlaiah pawh hian chhungkua pawh hian ti ru, ka nu chu rawngbawltu a ni a, ka pa chu Kohhran upa, rawngbawltu, thuhriltu, nilai zan thupui hawngtu, nilai zan tantu, Sunday School zirtirtu a ni. Mahse, tih kha a awm ta a ni. Chu chu kan chhungkaw damloh chan hi a ni thei mai em? Kan kohhran ngui leh chau kan tih te pawh hi maw helaia zu zuar vang hi ni lo reng reng. Helaia drug addict vang, nawhchi zuar vang hi ni lo. Rawngbawltu Pathian ina koh koh anga awm lo te vangin kohhran hi chau mai mai a ni. Vawiin kohhran rawngbawltu zawng zawng te hian kan hum hi luah theuh ila, kan lihna tur hmunah hian awm theuh ila, kohhran hi chau lo reng reng ang. He ti hian a kal reng ang. Mahse, vawilah chuan khawvelin min en a, min thlir a, kan chhungte ngei ngei pawn min en a, Jona chu an thlir a, Hebrai mi niin an hria, Pathian mi ni deuhin an hria, ni chiahin an hre bawk si lo va. Tu ngei nih eng ei ti thin, khaw ngei kal dawn, eng hnathawk mi ngei nih, eng hnam ngei nih, zawhna hlirin an zawt mai. Mahse, Zona chuan khang zawhna kha dawng tam khawp mai. Vawilah pawh hian maw ringtu rawngbawltu te hi khawvel hian min thlek min thlek a, hemi te hian Kristian chhungkua an sawi ve a, eng nge maw an nih le? An an tawng danah chuan Kristian chu an ang khawp mai a, Kristian chhungkua chu an ang a, mahse an chet danah hian a ni chiam ang bawk si lo va, an te min thlek min thlek a. Tihian a ruhkawl deuhin ka sawi thin. Ka sawi thiam dan chuan vawiin rawngbawltu thenkhat hi chu chhungkaw thenkhat te hi chu min hre chiang lo apiang an buai a, min hre chiang apiangin min ngei. A dik em? Min thlek min thlek a, ang deuhin min hria, rawngbawltu ni ang deuhin min hmu a, Mahse, an pawm ngam tak tak si lova. Kan thil tih an hmu a, kan tawngkam an hria, kan thil ei in an hmu a, kan hnathawh dan an hria ang min ti si lova. Min chik min chik a, min hre chiang chiah chu min ngei em em ringawt mai. Chung tiang kan leh avang chuan Vawiinah hian Kristian chhungkua tam tak kan sawi hi chu awiawmin a lang thei lo a ni. Ho u, vawiinah hian kan zavai hian midangte damna tur leh min thlirtute damna tur te, kan chhungkua ngei pawh damna turin kan nihna ang ang min kohna hmunah, min hunna hmunah hian kan chhungkua hi let leh ang u. Pathianin a min kohna hmunah baptisma kan nei a, baptisma nau kan hlan a, tirh u. Kei hi lungphuna sahriak i hnuaina, kha sahriak i hnuaina Pathian, Bethel Pathian kha ka ni, tho la, he rama ta hi kir la, chhuak la, i pianna ramah haw leh tawh rawh. Lal, baptisma in nau hi lo puitlin a lo seilen thlengin, kan Lalpa Isua Krista hriatna hruai leh thu zirtirin tiam em? Tiam e. Mahse, khawnge vawiinah hian ho thutiam kan lakna hmunah khan i kir leh ang u. Kan chhungkua damna turin thutiam kan lakna hmunah khan i haw leh ang u. Kolasib-ah khuan pa pakhat a awm a, a fate baptisma chan dawn hi chuan a phur thei khawp mai a. A chhungte zawng zawng a khawm a, ruai pui a siam a, chuan thawmhnaw thar nen, video camera nen chuan biakin an lo kal a, a kim mai khan tia chuan baptisma chan a zo a, reh leh fang fang a, chuan fa neih leh hunah baptisma chan leh dawnah chhungte khawm leh a ti leh vak a, khan a ti thin a an ti. Chuan kan pastor zui thin, ka pastor zui thinin min hrilh a ni. Tah chuan ka rilruah ka lo ngaihtuah chhunzawm ta a, a fa neih leh a baptisma chan leh chan inkarah khan khawiah nge a fate kha awmpui tak ang le? Biakinah kha chuan a rawn kalpui tawh si lova, a lang tawh si lova. Vawiinah pawh hian keini pawh kan thu tiam ang khan kan awm lo ni lo maw? Thu kan tiamna hmuna kan awm ang khan kan awm ta lo ni lo maw? Kan chhungkaw nat dan em em lutuk hi. Kan nei rosum tam tak kan theh chhuak a, kan dam zo si lo va. Lawng atang khan thil tam tak an paih thla a, lawng a la him lo. Vawiinah hian kan zava hian chhungkaw tinte in ngaihtuah thar leh ila, kan damna turin Pathian hian a i kir leh ang u. Vawiinah hian Pathianin hun tha min pe a, chumi tur chuan Thlarau Thianghlim kan zingah rawn tir a nih hi. Pathian hnenah kan damna turin chhuan lam siam lovin, kan sual inpawmin, kan tih dik loh inpawmin Pathian hnenah hian i kir leh ang u. Chutah chuan damna a awm a, chutah chuan Pathian thil tih theihna, Pathianin min ti dam duh a ni. Heti mai hian min ti dam duh, kan awm ang hian min chhan dam leh duh, chhungkaw thar min dinsak leh duh. Mahse Pathian e min phut chu i sual inpawm la, i tih dik loh inpawm la, tihdam ngai a nih inpawm la, i chhungkua hi tihdam a ngai a ni tih inpawm la, a man pe ngamin, nangmah inhal ral ngamin, nangmah intihlum ngamin, nangmah inkhengbet ngamin ka hnenah lo kir la, tah chuan damna awm a ti. Velah hian maw Pathian hi fair lutuk a maw? Hrem hmunah hian tumah hi a dah dawt ngawt dawn lo a, vanramah hian tumah hi direct in a hlang dawn lo a, chhungkaw tha hi tumah hi direct in a pe ngawt dawn lo. Tha leh sual hian amahin awmzia nei lo reng reng, thurualpui tur mihring tel lo chuan thatna leh sualna hian awmzia nei lo. Mi pakhatin huan a siam a, huan nuam tak a siam a, a thianpa rawn kal a, huanah chuan theikung a par a, Thei a ra, pangpar a par a dil a, sangha tleng dul dul a, a thianpa'n a rawn en pui a, Ehe, thianpa, a van ropui ve, Pathian hi tha hle mai tiraw? a ti a, huan neitupa chuan, E, a ni maw? Enge Pathian a that vakna chu? A rawn en tupa chuan, E Pathian thatna i hre lo maw? Hei, thlai te, thing te a rah a, thei te a rah a, pangpar te a par a, sangha te tih hian an tleng dul dul hi. Pathian chu than lawm ni? Huan nei tupa chuan, Ni khawp mai thianpa, Pathian hi tha khawp mai, pangpar te a par a, a par tir a, thei te rah tir a, a tha khawp mai. Mahse maw thianpa, helai hmun hi Pathianin amah chauha a enkawl lai kha i rawn hmu ve lo nih kha. Amah chauha helai hmun a enkawl lai chuan bawlhhlawh paihna hmun a nia maw? Hnawmhnawk chi hrang hrang, sarang te, thil chi hrang hrang hi an paih khawm a. Tichuan, Pathian ka thawhpui hnuah chiah hetah hian pangpar a par a, thei a rah si. Vawiinah hian Pathianin chhungkua min pe a, he chhungkua hi Pathian hi a fair em avangin amahin a rawn ti tha ngawt dawn lo va, a chhunga mite hian Pathian kan thawhpui hunah thatna chu a awm ang. Vawiinah hian nang leh kei hi hnehtu ni turin tumah kan piang lo va, hneh hnu ni tur pawn tumah kan piang lo va, kan zava hian duhthlang tura piang kan nei. Duhthlanna hi kan pian chhan a ni. Kan thlan lam lam hi hnehtu nih kan thlang a nih chuan hnehnu nih kan thlang a nih pawn kan thlan lam lam hi kan nihna tur a ni. Kan chhungkua hi dam sela kan duh nih chuan Pathian thawhpui turin Pathian hian a i kir leh ang u. Pathian in chhungkua min pe tawh a, Pathian hi fair lutuk, keimahni tel lo chuan engmah a thawk dawn lo, a ti dawn lo. Kan duhthlanna tel lo chuan khawimah hi kan thleng lo vang. Hremhmun pawh kan thleng chuang lo ang, vanram pawh kan thleng chuang lo ang. Kan duhthlanna ah hian amahin heti hian min dah dawn lo reng reng kan duhthlanna tel lo chuan. Chuvangin vawiinah hian chhungkaw tha kan duh chuan Pathian kan thawhpui a van tul teh lul e. Unaute u, ngun takin i ngaihtuah ila zaninah hian kan hnam a damna turin, kan ram a damna turin, chhungkua kan damna turin, Pathian thawhpui turin Pathian hian a i kir leh ang u. Sualna te hi a pung pawh ni chiah lo, khawvelah hian a titu mihring kan pung mai mai a ni. Sual chu awm reng a, i ti lo chuan awmzia nei hlei nen. A titu mihring a pun khan sual a pung a ni mai. Thatna pawh hi tipun kan duh chuan a titu mihring hi kan pun chuan thatna pung a ni mai. Vawiinah hian chhungkaw tha nei kan duh chuan chhungkaw tha nei duh, chhungkaw tha nei tura thawk duh mihring kan tam chuan chhungkaw tha chu tam em em ang tih hi ka ring a ni. Pathianin kan za tana thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan hruaitu in rem a tih chuan hla thlan duh ka nei a, khuang khat hla. Kristian hlabu number 370 na.